masaberin lalpa iswaping ka sawme hostu chung alom thu kan soinia ama sai na kai hi mi phoi loi dak mai mangchang shelo mai kan ya hi kan kal chodana po hian google meet kan han ti tok mai ming po kan phua te chiam lawa chu lai chuan kan lo tlak bal na lai de we aza lo na lai de te lo mani chuan in mi hria thiam na kan dila eng to ni se kan til ti reng reng e pathian ro puna ni se la ke hi chu tiang anga mi thiam le thil sharil kan ni ran lawa ka tui ve ama ni tui hian thil hi tin ka thiam em lo boka electronic te po hi ka tui em ka thiam lo ka ati chiat lam hi chu ka thiam khop maya heng google meet te po hi hril chopin kan tia chuan om lo em ani ti la te kan soi ma sadua suggestion ka dong thai reng in mi puina ka ngai kan ti ma sadu ani ole zani na hian rombung thum chang som hi pakole som thum kha kan soi don ani a Israel fa te pathian rin awanga thiam chan tir tu sertan lo to po pathian pakhat chau ani a pola hian Jehovah le Isu hi ron sui zom mak maya chumi chung chang chu kil sang tangin kan hual kho manga kan soi sop kwal chho don ani a ngai nom view tur angai la bo ni sei kan CBC lama uma vunga an ron tela azam om de rum ka sia rum khat lung le kan vakalin puma ena ka thu soina but tur chia pulpit bula ron thuwa midi riau maya ka soi vele pokati pokan ka khur de der maya kini lo se zok le local ma sa zok te ano mi chuan kon fi har china eng po ni se pathian ro puinan kanen soi tura ngai la ama sabera chuan eng wangin nge trinitarian te nen hian kan thu soi pathian na kan soi ain an thei mia lo ti hi karil rom china kei mizopa nang mizo nu khan imangaya an boral mai tur pathian thu isil china kan sil chin ani mizo tong kan manga mizo tong vekin kan sil fia an khafia thei mia lo lai hi chu thilmak ani ti lai kan soi ma sadua abul bera chuan pathian chungchang kan soin pathian thu kan chuidan kan soidan a in ang tlat lo lai hi kan thu soin an thei lo na ning ka sia an ni chuan pathian pakhat zir chua hi an tum lo reng emoni chu o ti the ani a thil reng an soin pathian na minung pathum ani dan ngar hi an zonga chu tiang ang zong chuan pathian thu an la thin ani pathian na chungchang kan soidon ani chuan bible atong kam pathian pakhat ti tong kam hi a om sa renga chu man mai turan ni a chu tiang ni lo pathian pakhata minung pathum a omani ti hi khoya ma ain ziak lawa khoya ma mu tur om bok lawa ame ro chu an la chuak meu sia chura vuak zolan soyang min an vobel vet len tlun maya an ngai thatnan ni tura ngai taila thain ka sia bible hian pathian pakhata minung pathum omani ti hi soi se chu pathian pakhata minung pathum a om dan ni kan zong ve ngar mai tur ani a zoko pabung ni chang som pakua chuan pathian chu pakhat ani ti ring ani mo iti tha ram huai te pon an ring an khur thina sin atia chu ti ani chuan pathian chu pakhat ani ti ring ani mo iti tha ati chuan pathian pakhat ring velo ho zong chu an ti thalo ti na khanianga chu wang ati thazinga kan tel theinan zaina hian pathian na chungchang kan han soidon ani a Israel fa te atangin pathian na pathian pakhat chungchang hi afi ema eng wangin nge ke ni hian Israel fa te pathian pakhat kan soina sat em chan chu bible tong khama pathian chu pakhat ani ti hi ain zia tlat awangin pathian pakhatin na satakin kan soi thina anin enga tinge minung pathum an soi ve char kan ti chuan bible om lova
ter tu lian atele church father mi sang tena an du dana an phua khom mi hring rem ruat na ir om chuakina a hrin chu ania chung chu bible te na dik lo theilawa an ngai ve lo nge ni bible trong kam ho ta lo chuan mi hringina adu dana a cher chu theology an pom ta zoka chu chu poi em kanin an theilo chan ni in ka sia ani te chuan Israel fa te khan pathian pakhat chau an bi ani ti hi bible bung le chang atangin toy teng kan soenga chumi ma kan soi du chu injir tir nai poi mo khop maya kan no pan line plus 4 kan kal chho line kan chien nu pakhat chu anu in ti hian a soya mami kan nula lai chuan kan no pan tlei rol chho lai chuan ta su mahal khu abangda pania atia a oi em maya anun ate lai a hril kha avong reng maya ti chuan class 5 kan ni chho po khan ta su mahal chu abangdap kanun atia lom atia apum tlat mai ni kanin ngial china aril ru so son thei lawani chu in zirtir na inami atu nge lak lo to chuan ta hal abangdap ti mai po an oi si ni si chuan pathian pakata minung pathum omani ti in zirtir na hi church father ten an du dan an lo soi sop kwal to ania bible lagin an ring kwal vel ni ti hi zanina helai muna online meeting a local khom te hian kan hriat kadu ani tin thil pakhat bible ka lu chil ma ka soile du poimo ka ti em chu tu lai hian tu lai ka ti don nge ni thok khat lai chang khan Israel fa te zuk soi nep na eng ma an ni lo ang me zuk chuan ai tam em maya Israel fa te kha anila ataka tribal ang me ni a pem chin puan in kei a mun khwar an tuitlan le an mual bo a fu vak lo chuan an puan in nen an pem dei zela ran rual an kai dua ze tribal ani velo velo ani tiero kan hriat kadu ani chulai chu poimo khop maya Israel fa te kha an lo mol dewa an lo chak lo deuh ani pon an ne na in puang ero e chu achaka engkim ti the ani a in puang dik em ani ti lai kha kan soi ma sa duwa mau sian ne na Deuteronomy bungruk chang li atanga kan chiar chuan o Israel mi te wai thate u lalpa kan pathian chu lalpa i ati thap maya mau sia hian chu Israel faterin na thup phum ma antia bungruk chang khat chang thum chang li thleng huap ani a chu ta po chuan lalpa chu pakhat chau ani zia zirtir turna ya konga in kal lai te in mut lai te in tho hun te in fa te in zirtir turani sal rena le kut buna in mang turan ya in kong kabianga in tar turani ti in lalpa pathian in pakhat ani zai chiang takin Israel fa te na hian afila chu wangin an hena in puang shin pathian ya mol velo Israel fa te khalo mol deuh po ni se an hena in puang pathian ya mol velo ti hi kan hriat kadu tlat ani ole ti hian soile taila thain ka sia thutlung lui huna pathian pakhat in puan na toy te Bible verse pani khat lek han la chuakila chu ta an tong kam ka du em chu Samuel pani na bungsari chang som ni le pani hian lalpa pathian nang chu i ro puani kan benga kan hriat danin nang ma ang reng an lova nang ma lo chu pathian reng an hek lo an tiani helai kan du em chu kan benga kan hriat danin ti lai hili Israel fa ten an benga an hriat dana khan pathian pakhata minung pathum omani ti hi an hreve ngai lo an benga an hriat dan an soi chua dana chuan nang ma ang reng an lova nang ma lo chu pathian reng an hek lo an tiani chu mule voinia in Israel fa te zuk chua mol tu te hian Israel fa te an mol lo zia hria se ka du le maya
sam somriat le paruk chang soma chuan nang chui ro pui sia thilmak itibok thina nangma chau hi pathian ini anti top mai ni Jehovah Yahweh kan ti chau ka Israel fa te khan pathian atan an be thina an thang thin ani chu sam number somre le pathuma phei chuan chang som le pariata khan nangma chau hi Jehovah mingpu leichung zong zonga chung nung ber ini an fiat thainan an lati deuh ani chu wangin pathian na chung chang kan soidon ani chuan he ta alera thung thar atanga zir lovin thung lui huna Israel fa te nena Jehovah kha engtin nge alo in puan ti atanga pathian a zir lo reng chuan pathian pakhat an zir chuak ve ngai lo ba thung thara pa le fa pa a khan thei dan ngar atangin pathian thu an ler thuai ta a ti chuan thung lui na omni alo thung lui huna khan Trinity alo to ani ti soilu ve ngar an tumta a an thil zirdan a fu lo ta ani nang re ke ero chu pathian mal som na kan donga pathian in thu tak thu chen dik the na te chen fel the te min pe a voinia a thu tak khe thein pathian min buat sei hi aro pui em ane ti lai hi kan sei le du boka Chronicles pakhat na bung som le pasari chang som hi a chuan olal pa kan khiata chuan nang ma ang reng an lova nang ma lo chu pathian reng an hek lo pathian fiat na ko nga chuan Israel fa te aya chung nung anom lo ti kan fiat ka du khop mai mi ten lo chu amol viau thin ma sela Chronicles pakhat na bung som pasari chang som hi a chuan kan fiata chuan nang ma ang reng an lo antia chu ti ani chuan Israel fa te khan fa pa pathian le tharau thiang nim pathian ran pa hi an hrewe ngai lo ti hi Chronicles a hian a chuang ngar top mai ni ti chuan thung li huna hian pathiana minung pathum an omani ti hi min lo tan chat ta sela chan chan thei mia lo Bible in akhap na nga lo oma chu lo ngai thale lo kila ka soi rei to lo wang Bible bung le chang nen sierta ila acha in ka sia Isaiah bung som li chang som ni le panga chuan tu nen nge mi te khin dona tu tluk leka nge miruat mi thiang le ma chuan atia chuwangin Isaiah hian alo soi lo ka pathianina karun manga tu nen nge min te khin dona tu tluk leka nge miruat ti in Isaiah hena tu pathianin lo soya chu ti ni chuan thuthlung lui huna fapa pathian le tharau thianglim pathian tir tum tu te hian he Bible chang hi chiar sela chuan pathian in min khap ngal ani hi a anti karinga chu ti ni chuan pathian in min khap ngal ani chuan thuthlung lui huna hian Trinity tir phet tum chian ni lo ti po a chiang ngal ta ani chu wang zaini local khom te hian kan hriat ka du em a he thutluk pui chia hi Isaiah bung som li le paruk changa a Isaiah hian alo soi chuak le bokani ti kha kan kuat chuak le du'a ti chuan thutlung le hun bi ka ti khan ka kalsana nga pathian pakhat ani iziate Israel faten benga an hriat dana an soi dana te a chiang tavek maya an rinna thuk phum Deuteronomy bung ruk chang li ya an tho hun te an kalai te an kong ka bianga te challe ku ta hren tur pathianin apeka po pakhat vekani ti apek hi achiang emema chumi chu heti hian soile taila kan thu kan chang thana khan lut taila rombung thum chang som hi le pakwa le som tu ma khan pola chuan sertan te chu anrin awanga thiam chan tir tu tur le sertan lo te po anrin awanga thiam chan tir tu tur chu pathian pakat chau ani si chuan zentel te pathian po ani veang chu atia chu ti ni chuan ni china pathian pakhat ka soi Jehovah Yahweh kan ti kha pola hian thuthlung thara Isu ani ti hi aron nem het tavek maya Isu ale Jehovah chu pakhat ani zia aron sui bel bom tatlat mai ni chu ti ani chuan thuthlung thara po hian pathian pakhata minung pathum a omani ti zirtir na hi arin tlak don
lâu mấy tỷ lại cả hành suy lệ dốc cả đua Jehovah kan ti pathian pakhat ngai khati sa lo changani ti Bible hian min proof sak tlat maya luka bung khat chang somruk le pare le ruk wa kan chiar chuan Israel pathian chu fakin omro se ami te aron tloa tlanna asiam saka Davida chung te ne na chandam na ro pui takaron khen atia wangin Israel pathian chu fakin omro se athu kalo chi gang o Israel pathian chu fakin omro se ami te aron tlo tlanna siam sak ati Israel pathian chu tunge kan ti chuan Israel kan fia Israel lo chuan po kan fia Israel pathian chu Jehovah Yahweh ani si chuan ami te aron tlo tlanna siam sak ati chuan Israel pathian chu ti sa aron changa Israel pathian chu ti sa aron langani ti hi Bible message lukan binshil tumchu alo ni ta ani ti chuan kir ko thialim kan amabeng cheng veo Timothy le katon pakhat na bungthum chang som le paruka ti hian soya pathian chu ti sa alo lang God was manifest in the flesh atia hei KJV ata dan ania tu tiang deuh chuan amplified Bible hian pathian chu ti sa lo chang God in visible God atia pathian chu ti sa mu thein alo chan zia a soi le ta ni khang atang ringot po khan Israel fa te pathian khati sa lo langa akninga isua kan sata ti kha mathai bung kha tha khan kan puta ni chu wangin Israel fa te pathian ni ti sa lo chang isua kan hena ron Emmanuel kan hena ti sa lo thenga ni ti hi zai lo kal khom te hin kan hriat ka du ani voina WhatsApp lama kan unang nu te khan aron soya keini trinitarian ho chuan pathiani pathum kan tilo minung pathum kan ti mai zo kani aron tia kha po kha phat marna deuh nin ka sia an thurin pani pathum na kan chiar chuan minung sang chau pathum mani zia ain zia ka tin hril fi atu tam zo kin an soidan chuan pa po pathian tharau thianglim po pathian fa pa po pathian ti hi an soidan ani a unau 7 day pastor PL biak chona pathian thu thiam tak pon chu tiang chuan aziak ani chu wangin pathian kheu fa pa po pathian tharau thianglim po pathian pa po pathian kan ti duat duat chuan pathian pakhat zir chu kan tum lawa kan thu ken hian alo ngai khatu te hi pakhat rin tir atum lo sa shim shim ti hi kan hriat kadu ani chu wangin zaina hian Israel pate pathian kha kan biak pui ve don ani chuan pathian pakhat lo chu an bengai lovani ti hi ka soidu ani khami china khan ka du to ka nga nakina thuthlung tharlam chu khuna lo omle kan soi ve don ani hospital ka la ne alo ome pathian thu trắng tak mai dar mai mach ang mai trắng ngai kha alo